Chibai le vek ule tunla kan ram bo ruak kan hri a thu chiang ngai chan me ka ni a thu chiang takero chu hriat alan I hmel lo ni ti chuan hei mi chi sang sang in thu kan post nem ani ti chuan YouTuber te po ina thu tam takan post zinga thil bel chian don lo te po om mai the tin FB lama po ni sela thil hi atam mai ni a enge dik bera ang hingerin ber tur ti hi hriat thim har khop mai chungkara chun ngai dan pakhat FB aron comment hi thalhen kan ria hi ron chiar kan tum don ani mundok khan longai thata ula he ngai dan hi aming chu karon tar lang don lawa amaro chu athu je karo chu ron talan vek kan tum don ni thian ron zia ka ngai dan kan soi ve to nge ka ngai dan chau ani lo ale lam ka mu dan tunin huna o tin ron zia ka ni lo lak ko tra tum lo ula ka du le boka ka comment na te chiang tak le ril ru film tak a chiar tu ini chuan chiar la ka ti le bok pakhat na to thatu chu pupe ka antia hei hi police atanga final evidence decision ani chuan tan thil chau ni lo zoram huwa pin kan police te kan norang pupe ka chung te ni lovin police lam ani kan nor tur chu panhi na police final decision ani si lowa he ke san la kalpuya pupe ka chungte anla do pin thu anla zot fi don ani chuan tuna tan shil mi puite thil ti hi lati mi lo turani thu chiang nga hi athari mai thei pathumna pupe ka chungte ka atangin thu chiang hria in a chungte hi loin rol damia lo se case dian le poizok thleng thei ani vetlat bok palina hetiang che to na hi ataka kan ton velo chuan kan hriat thiam pui chi rual ani lo adat dan tur chu kan tha thiam a lom po ti ila a top cheng ema kan la tem velo thil hi kan tha thiam ngai chung lawang mrenai chung te kha lo tong po ni se awm hli ani ma se heti kara police final decision ani si lawa he che to na kar thinrim a advantage lak nan lo manga a so chem hi a thlak le bok mai thei police in to chiang hria in an chung ta in nam hnoi nge ani ti an chen chuan he ayana sa po hian chero se ma se pupe ka chungte ani awanga shave mi lo le poisoi lo te kan tor tir ve hi a thaber lo mai thei pupe ka nen po kan danglam big lo ti na ani pangana pupe ka telam hi engdikong mai nan thiam lowa an thiam lo chiang hle ani thilan soi kwal du adon hian miril ru kan ti na sakhi a hlom thin si a chuwang chuan sulwang hrim hrim atol that an oma chan le wang ne tol that an bok side A le B a om ti na ani ber chu pupe ka te kan tran na ani lawania pupe ka te lam hi an thiam lo hul ka ti to kha khimi ka soi chan tak chu police final case a hriat anga engkim chumia a chungte ain rol ani vai chuan khi ayana po khian chet mai tur an building po nor chet mai tur ma se tuna chuan puitling ru film puwa police lam atanga thu chiang hriat phot a tha ang parukna ma se kan police te khan engwangin nge pupe ka chung te kha dopa thuzot fi athama salovin anin son tir mai le ti hi zona om thei tak ani achan ka thabik si lova hei hi chanchin update tu te atangin hriat bel zel kan lo be sereng bok ani pasarina tin hetiang chiat to le thina thila hian atur tu an ni emo ati tu an ni emo ami pui social commenter an ni emo du na lai ya pathian tu hi pot chatin du na lai zom tuma du lo lai pai thak tu mun wat zel hi bansana hun viau mai ring tu hun chon min phur don ring tu kan ni miawa ahar sa kong po abum bo reng kha shevek metal rod fit khat lek po akol lo tu ra hian in ngai le thina pariat na atur tu tele tan thil mi puite in sum ram te u kan thu nei tu te lam be pom rang chung si a malak zel hi ati jok lo mo tu na ri chuan chumhnuwa chun atul ani chuan kan ritlang huk donia ole kha ani a athu kha adik bere athabere ka tilem lawa amara chu he thina chungchang a hian tongkam bollo tak le ngai thlak som tak te chiar som tak te motor om nor ani a hai a thapoi om mai thei amara chu tunin hmuna chuan kan mamo nin ka hri a he buina hi kan choi to thina mi puilamina chinfel vakchi ani lem lo ni
thu nei tu an oma an kuta han da thiam maya an chet dan te po alo dik lo ani ero chuan chet lak po afu mai the amai ro chu tu na kan chet dan te le kan thil ti dan tam tak khi chu thil fu berin alang lem lo ani chuan tong kam po film khur nga in kan ri a le lam tur tu to na som tak tak te le lam ta na ngai thlang som tur tam tak te kan chak chuk na se em mai ni eng pon ni sela he buna chungchang a hi chuan tong kam kan film khura mil ru le thinlung hliam lo zonga tong kam kan mana paimo khop mai tin chu baka youtuber te facebooker te kan paimo khop mai thil chiang le diktak se si loin kan posa tong kam kan mang vak vak thina he hian thil atipun nun ve bukin ka ria lelama chuan thaviewin langma sela thana tam tak po nei mai the amai ro chu thil dik lo le chian lo hi chu post lo ngamila share lo ngamila than kan ria churai chu kan han soi duwa he ke ni po kan han ti ve ani mi thinlung hliam te milru hliam te po kan hlau em ani chuwang chuan he chit na chungchang a hian film khur tak le zoldo taka kan che le poimo in kan ri amero chu thu nei tu te an oma an kuta hlan thiama an ni thu ko chang khi kan ngai thlak thiama kan pom thiam hi poimo khop mai he boina po hi akal chho zelanga thu dik taki chu aron lang tur angai la kan rin lo de po ani mai the kan tum lo thil de po alo thleng mai the chunga chuan tuna kan tong kam tam tak te po hi dot mulum thil dik lo hul hol te po kan chak chok ve thei rang ani ti hi thethar le taila a thain kan ri chuwang chuan kan thil ti du dan ate kan tong kam man du dan ate hian kan ni na te le kan nun dan engkim hi a hrilin kan ri tong kam kan man du dan te po ni sela mani chunga alo tla sela kan chunga ron mang ni sela kan tur thiamangem kan tur thengem ti te po hi ba ni chau te po in enfiela a thain kan ri tin huna kal zela thil thar le engma thar hi aron chuak zela kan lo hriat lo te po hriat bel kan nei zela ni chunga chuan a hma kan lo rin dan te po kha alo dik lo ve tat the ni kan rin dan chi takin kan soya kan huaisen mai ni youtuber po hian ni sela huaisen in ti taka thil ron post pop kan omani mitam takin lo ma sela fu ber lo mai the tun laya social media mang thiam lo le kan sum du ru ta wang hian thil hi kan tile chiam thina helai po hi mitin te in enfi athakop mai kan hoizau to thil achak to mai ni heti lai kara hian nun film khura tong kam film khura mi thinlung tina zong tele bildu hliam zong te tong kam mang lo turin mitin te in bo sai taila amaro chu thil dik kan ri ani ro chuan waisen taka kan posa a confirm na ati chin dik tak kan nei chuan waisen taka thil kan ti thin ro chu apoi mo le hle si ani tu tiang ni lova se chiang mang si lo le evidence mumal nei si lova hoi tak taka tong kan chin hi a thalo khop mai kan sim nga in ka ria khang te ka kan soi bel velo kan i chu